Hmingmawi pa Zorinpuia Lalawmkimi ziak bung hnihna ngaithla ila ah in zavaiin Christmas chibai kan buk nawn leh cheu a tin min comment sak hram hram thin tu te ka lawm hle mai in comment te ka chhiar vek zel ania tin like min pek sak tu te pawh ka lawm a tin share min lo tih sak tu te pawh ka lawm em em a ni tih kha kan sawi thar leh bawk a ni e. Lalremkimi POV. Te ka ti vak a. Tlan chak suh ka tih mawlh mawlh che kha, nge kha ti vak a i tlan? A bike atanga chhuk pah chuan ka ti nghal vak. Ka aw pawh dam hran lo. I hmanhmawh hmel bawk sia chuvang a nih kha, awlsam deuh chuan a la ti zui a, ngeiawm lutuk mai. Chu pawh ni se, Khati pawh khan vawi khat mah min tlanpui tawh reng reng sung che, melh rawm rawm chung chuan ka ti leh a. Ka hria, khatin meng vak thin suh, i mitmu lian si, i hlauh awm loh loh nen. Ka chala min pen fawk pah hian a ti kher a nih chu. Ka lei ka chhuah khawm vak ringawt a, a la nui hawk hawk zui. Tawng thei ropui si. Mahse a bula awm chu nuam ka ti a, ka thaw veng deuh sawt te hian ka inhre tlat thin. A che lovin a hmel pawh tha. A sawi ang khan kei hian ka lo star ru ve reng em mawni ka en leh zeuh zeuh thin. Kha pa a thianpa mit meng mawlh mai kha ni ka mitthlah hian a cham reng a. Ka hriat loh te hian ka lo ngaihtuah leh veng veng thin. Khatin i lu kha thing vak vak thin suh. Mi in mi amawn lo ting che a tih chuan ka a kher lo bawk e aw ka ti leh vak a. I a ka tih loh kha mawle, kal vat teh ang. Midang ho khan an zo tawh mai thei a tih chuan, Tu midang ho maw? ka ti vat. Umm, i hre lovang, ka thiante ho mawle. A hran theuhin kan bazar alawm. Anni te chuan kalpui an nei ve ve a. Chuan, ka lo ti vat. I hmuh ang hian kei chu ka single. Nangmah nen kan lo ni ta nih chu a tih chuan nangmah pawh khan bazar ve mai tur che nia ka ti leh bai bai thin a. Ka peih hleinem. Mahni te chauh chuan ka thian i nia chuan thiante chu nin pui thin. Phun phun loh khan lo kal vat vat mai teh. Chuan kan rei lo a ni mai. Chuan naktukah ka lo sawm ve mai thei che nia lo inring ang che a tih chuan Rang zet hian ka duh lo ka lo ti vat. Ka chhang rang lutuk a, ka chhang rang lutuk a ti nge a ner ve nang nang mai. Rum lutuk hian min lo melh deuh hrawk a, ka va ngawi chiang tak. Khatin min melh vak vak suh, misual i ang lutuk ka ti leh a. Min hnial ring suh, ka sawi ang chuan ti ve mai la. Ka hlauhawm loh, ka ti na lovang che. Nge ka thian ni duh lo zawk? Nge nang hian thian angin min ngai lo zawk? a tih chuan chutiang lam pawh ni lo ka ti ve sep. A chhan chu kei hian ani hi ka duh mai ka hlau a ni. Ka phu lo nasa mai si, chuvanga hlap hlat tum tlat pawh ka ni. Ka nutei sawi vang pawh ni kher lovin keimah hian hlat hi ka duh hrim hrim. A nih loh chuan ka duh mai ka hlau a ni. A nih chuan enge? Kan lei tur chu ti zung zung ang, kan tlai dawn lutuk tih leh bazar lama kaih chu ka rual nghal nawk nawk a, a lo kal ve det det mai bawk a. Mi vei vak lah chuan tam bawk si, kan insu deuh nawk nawk thin bawk. I van kal chak tak a tih chuan ka ding deuh dat a. Khawiah nge min kalpui i tum? Nui chunga tih chuan a inti deuh chuan ka hawisawn deuh hmak a. Kei hian khawiah nge kalpui ka tum maw? Ka hre bik deuh lo mai. Ka ngei lutuk khan kan hma zawnah khan ka kalpui ve hmawk hmawk kha nia. Ka vawi khat kalna la ni zui a. Min nuih reng loh khan hma hruai ve ta che. Mi pa ve si hi ngei awm zet chuan ka ti a. Ah, kal duhna bik deuh te i nei aniang chu ka lo ti mai che sin, a ti chu. Nei mai mai lo, hriat pawh ka hre lo. Kal vat vat ang, ka tih zawm leh a. Dawr hrang hrangah chuan ka lut kual zut a ni mai. Ka nin tawh zia mai chu. Ka nutei pawh message in ka tlai deuh tur thu te chu ka hrilh lawk deuh vek tawh a. Eng hunah nge kan haw hman dawn pawh hriat ni bawk si lo. He pa lah hi A hre lo vek tawng chu tih nak a laiin min kal kual pui hrep hi ni ringawt. Birthday party an siam dawn a, chumi cheina tur vel te chu ni mai. Kan enkual deuh ber chu. Tiang lamah hi chuan hmeichhia e ti lo hian ka rawn tlak vak loh. Kei hian ka lawm zawng a ni lo hrim hrim bawk a. Ka chau lutuk a ka khumah chuan ka bawk nghal thlawp. Ka ke te hi kham zui leh nghal bawk nen. Kha pa ve kha, awi ka ngei lutuk. Vawikhat pawh hi ka va han bazar pui tawh awm lo. Keimah ai thlawtin lei tur leh mawi leh nalh te chu hriat nen. Ka lo kalpui kher kher a ni, ka ke na vek zui. Keimahin ka phun ka phun a. Hello, ka phone ka lak rual chuan ka ti vat a. Induh lutuk nu, thinrim aw deuh hian a rawn ti fak a. Mali, a mak khatin au chiam kher thin suh a bengchheng ka lo ti vat a. Enge vawiinah pawh min biak duh miah lova a tih chuan ka nui tawp. Awm dun ngat ila chu rum deuh hian min melh leh ram ram ang a. Ah sorry lutuk mate, Mali ka ti zung zung a. Sang avangin ka lo theihnghilh daih alawm. Ka bia ang ka ti ve reng a, ka buai lutuk a, in kan thleng chiah. Ka chauh zia chu tiin Sanga ka bazar pui thu te chu ka sawi ve luam a. Chu ei lai chuan Te zanin chu ka thiannu Mali khan dawrah min lo pui la tia hlawh te pawh ka nei ve dawn a nih hmel a sawi dan chuan ka ti sep a. Chungte chu tha lawm, nangmah pawn inhlawh ka duh te kha i tia, chutia hlawh te i neih dawn chuan a tha lawm a ti ve mai bawk a. Mahse zan lam hi chu zan rei tawh phei hi chuan hmeichhe tan phei chuan a hlauhawm tawh sin a ti leh rih a. A ni tho va, mahse zan lampangah lo hi chuan ka thawk ve thei dawn si lo va. Hetia ka lo thawh ve theih chuan ka nu leh pa tan pawh hau tak lutuk tur pawh ziah dawn a, ka ti ve leh a. Awle a tha lawm. Thawk kher lo mah la pawi hran lo va sin. I zirlaiah hian tha takin insawr bing zawk la chu ka ti a, mahse i duh tlat chuan i thawk dawn nia, a tih chuan. Te, lehkha zirna hun te chu ka insiam rem thei lutuk alawm, min ngaihtuah thei lutuk a, ka ti deuh hlak hlak a. Kan nautei nia, kan tan chuan i ni reng dawn alawm. Nakinah pasal leh fate i rawn nei ve anga, tah chuan i hrethiam chho ve ang, a tih chuan pasal neih kher kher ka lo ti nang nang a. Pasal neih te chuan Ka duh teuh lo mai, a nuam ami? Kan ti leh rih a, min la nuih vak zui. Chaw eina te ka tih fel zawh chuan Mali chu call in, Hnapi ka rawn kal dawn chiah aw, ka ti vat a. I la rawn kal na nge? I rawn thleng daih tawh ang chu tih nen a rawn ti a. Kal lo kal lo, insiam chhung te rei ve lawm. I va han over mai mai tak. Chaw te pawh ka ei ve phawt ang chu mawle. Rilṭam deuh a hnathawk turin min duh tihna ni maw? Nui pah a ka tih chuan, Lo kal vat vat mai teh, ka ngai tawh teh mai che nia aw. Tunlai phei chu zan lam hi kan lak phian a, mipa pawh chhe lo deuh deuh hin rawn chawl thin. Nui vur vur a tih chuan, Ler suh, ka ti vat a. Lo thleng vat teh, a tih chuan, Dahte i tawng tawp leh thei dawn lo, tih leh keimah zawk chuan call chu dah ka rual daih a, min ngei leng chu. Nui vur vurin ka room atangin ka chhuak a, dar sarih la ri lo bawk a, dar sawm thleng dawr an hawng thin a, ka hmanhmawh ang reng tawh kei pawh. A zia ve tho, engati nge? Khatia lawm lo a i nuih tak vur vur a. Ka nutein a tih chuan, Ka thiannu mawle, ka ti thinrim leh te te phawt a, chuvang mai mai ka lo ti ve mai a. A buaithlak thin, Ka nutei pawh chuan nui chung hian a ti a. Nula in ni ve tawh nen hian in la naupang chhia em em mai chu ni sia maw? a ti leh a. Kan kal ange tih leh chhuah ka rual nghal ve mai bawk. Veng thenawm lawk hi ni vangin ke chuan ka kal a. Vawiin lam te chu ka ngaihtuah pah neuh neuh bawk, ka lo nui leh thin. Kei hian Sanga hi ka duh ve tak tak tihna maw ni le? A, chutiang chu ka duh lo. Ni lo, ka duh thei lo. Ani chu ka thian a nia, chuan ka chungah a tha in a fel em em bawk a, a ngainat awm em em bawk. Chuvang chuan kei hian ka duh tur tihna pawh ni lo. Ka lu chu ka thing deuh nak a. Awi, ka ke kham lutuk mali, awmna lama phei pah chuan ka ti zui nang nang a. Awi, i chhe lutuk, i rei zia mai hi aw, ka chau vek mai. Ka boss lah hi awi ka ngei ania, mahse fel lutuk, biak pawh nuam lutuk chu la ti zui a. Awi kei chu ka zak e, phal lo leh ta se ka tih leh chuan. Phal loh theih loh ka thu ve tawh lutuk a tih chuan Umm, hetia ka thawh chuan ka tan pawh tha a, ka nu leh pa te ka lo chhawk ve na ni mai ka ti leh a. Nia i thawh theih chuan thawk rawh. Hmeichhia hi chuan eng emaw neuh neuh te hi kan ngah ve bawk sia a ti zui ve luam a. Chuan i boss aw kan boss zawk nui chunga ka tih chuan a lo nui ve tho. A nu viau a mi ka ti ru leh sa sa tawh a. Ui a hriatah phei chuan sawi ri reng reng suh. Aw a tih chuan chutiang ang sawi chi pawh nia maw ni le ka ti deuh hlak a. Boss chungchang te chu min hrilh ve nual a, tlemin a nu lam deuh a nia. Mahse bialnu pawh nei ve thlap a nia aw, a chhe lo lutuk. Ka nuih chu za lutuk, mahse tu pawn kan nei thei vek alawm, duhzawng te in ang lo va. Duhzawng in ang ta vek phei se zawng, tunge chang bik ang ni? Mahse duhzawng in ang hi chu a awm lo thei lo, khawvel a ni miau va. A chhunga cheng keini mihring te kan awm chhung chuan bialnu bialpa te pawh a then te chu pahnih te pathum te hi engtin nge an duh theih hi ka ti thin. Chu chu sawi loh nupui pakhat aia tam nei te chutiang bawkin pasal pakhat aia tam nei te pawh hi an van nei ka ti dawn nge a hahthlak ve thin ngawtin ka ring a nia. An inthik ve thin tho angem le tih te chu ka ngaihtuah leh mai mai thin a. Bialnu bialpa te hian min kawp tih kan hriat pawn kan thin a rim a, kan rilru na a nia. Nupui pasal phei chu a hriawm hian ka ring ve thin a ni. Kei chu ka dawh thei a, mahse ka tawrh theih ka ring lo. Pasal ka nei a nih chuan keimah chauh min enin min hmangaih tur a ni. Bialnu nei emaw hmeichhe dang it a nupui pakhat aia tam a duh nih chuan Kei chuan ka duh leh ka hmangaih ber pawh ni mahse ka then hmak mai ang. Coffee ti ri ka hria chuan ka phu deuh zawk mai. A mak vung vung thin e. Eng hi nge mawi ngaihtuah chiam chiam thin ni? Mali chuan coffee lo order tu pa chu pek pah hian min tia. Thil ropui lutuk mai ka lo ngaihtuah vel mai mai nui chung chuan ka ti a. I ngaihtuah pawh ka hre mai. I hre lo ve chiang nge mai a? ka tih chuan Awi ka hriat zia mai chu e a ti vak a. Khatin thluk vak kher thin suh ka ti leh hmuk. Awi nupui tam deuh pasal tam deuh a tih chuan I va hre thei ve ka tih chuan Khatei awm tawh kha chuan kha lam bak kha i ngaihtuahna lut ngai miau lo chuan ka hre thei hi chu min ti thin. A ti te chu ka hria lawm. Min zawt vak vak suh a tih chuan Pi hre thei i ni ringawt mai nangmah kha ka tih chuan a ni daih mai ang intih theih hmel deuh chuan a la ti zui. Customer pawn awm ve nual a, a hmun hian a zir bawk a. Zan lama leng chhuak thin te ho hian an lo pan nasa bawk a. Dar zawma hnaih tawh vang chuan kan intifai tan. Boss kha chu a bialnu nen khawiah em nge mawni movie en tur khan an chhuak ta daih kha nia. Boss te chu zan lampang hian a awm vak ngai lo. Tihian keimah te in ka nghak thin a, ka khar mai thin. Boss chu awm kher lo mahse pawi ka ti hran lo. Zan lam kher hi chu maw? A awm hi chuan a ninawm a boring tlat thin a. Nui vur vur chung hian a ti a. Awi, nangmah te chuan a hlauhawm lo a mi? Misual te lo tawng palh ta la ka ti chu. I ho mai mai. Chutiang te chun vang em mai. Bakah mipa chhe lo ve deuh deuh te hi maw an rawn kal thin a, awi ka lo en veng veng thin. Boss hian min hau peih thei lutuk. Ka ninna ber a nia, awm lo se ka tihna chhan a ni bawk a tih chuan ka nui tawp. Pawn lam thawm chu a va han ring mai mai tak. Dawrkhar tura kan insiam mawlh mawlh lai chuan ka ti sup a. Nia nga ti nge mawni? Zan dangah awm ngai miah lova sin mawle. Mali pawh chuan a lo ti ve a. Misual te hian lo nia nge aw ka duh miah lova nia kei chu. Hlauthawng deuh tak chuan ka ti leh a. Awi awi awm loh. I dawih lutuk misual an ni lovang. Min tihna dan tum leh kan au vak mai dawn alawm, lungai mah ta che. Awlsam deuha sawi chu ka melh rawm vak a, a la nui kur kur leh nghal. Kal va tang lehkha zir te pawh ka duh. Darkar khat emaw a chan ve tal pawh la zir vak lo mah ila, a tir atangin mahni hian lo zir tan ila, nakin zel atan a tangkai ka tih leh takah chuan ni dawn tak ka lo theihnghilh daih alawm, sorry lutuk ka lang tih leh amah chu chhuak vut a. A la check deuh tlak tlak zui. Nang tak hi chu a lu thing deuh mat mat a. I taima ve ngawt mai. Kei chu ka peih lo. Ka taimakna hian a tlin ve thlawt lo a tih leh chuan Nang te chu zir vak pawh i ngai a mi? I fing tho alawm ka tih chuan Nia a ti leh ringawt. Dawr kawngkhar kan khar fel chiah tihah ei tur eng emaw in tur lam pawh i neih ang ang kha min lo pe lawk teh u. Mipa aw hian kan hnung lam atang hian a rawn ti thum dut a, kan la phu vak zui. Kan au chhuak lo chauh a ni. Hnung lam chu hawiin mipa sang ve lampang, sam kir ve deuh hi lo ding reng chu niin. Kan inkhar tawh a, hmun dangah lo va zawng mai rawh ka tih chuan a ner nawk. Tui pawh pawi lo ka mamawh lutuk a, kalna tur te kan la nei bawk si. Min hawn sak leh lawk mai rawh u a tih leh chuan chhan ka tum chiah chu. Awle a tha alawm. Mahse tun bak hi chu kan hawng tawh lovang. Kan inhawn chhung khan in lei thei reng a, hmun dangah pawh Malina ti chu. Chu pa lah chu la nui suk zui. Hmel tha viau mahse min rap deuh tlat pek a, ka ngei tlat. A nuih dan te seng sawng saw. Dawr chu kan hawn sak leh tak kha. Tunge kha pa kha hawn sak kher a tul loh tehlul nen ka ti niah niah a. Haw chak tawh teh reng nen hian ka bialpa zawi sep a tih chuan Enga? ka ti vak. I au ring lutuk tih pah chuan ka hmui chu rawn hup nghal zet a, min la kalpui ang dawr dawr a. I bialpa ve si a van mak. I lo va inzep thei ve ka ti leh bawrh bawrh a. Zep theih lam pawh ni lo. Kan inthen nge kan la nih pawh ka hre lo a tih chuan Enge awmzia sawi chiang deuh teh ka ti vat a. Kan inbe mang tawh lo. Tun hma ang khan ka call leh message te pawh sin in a hmu ve reng a. Chhan letna ka dawng ngai lo thung a tih chuan Mali chu ka en a. A rilru a nain hreawm a tih tur zia ka hriat thiam pui a. Ka lo nih ve tawh thin na a ni miau a. Mahse ani hi chu ti hian engmah hi ti lang duh ve ngai lo reng reng. Min hnemtu ber hi la ni zawk zel a. Bialnu a nei tihna mi? Ka tih chuan ka hre lo. Mahse hmeichhe pakhat nen hi chuan ka hmu dun thin. Ngaiah ka nei tawh a ni ber nui chunga tih chuan Mi mawl nu leh chungte chu sawi ta che. Nichin ti khan ka lo sawk hrep mai tur a nia tih pah chuan ka kut tum chu ka hmu a. Pa viau zel suh, nu deuh te hian awm ve theih thin teh. Nui chunga tih chuan ka nu em hi aw ka ti vat a. Insual i hriatin i thiam tih chu hre tho mai ila, mipa kher hi chu intih buaipui lo mai teh a tih chuan mipa pawh ni se enge a ho e. Ka ngam awm tho e mai ka ti leh a. Thu ho te te sawi chuan kan ti ti reng a. Sanga chungchang te ka awm dan ka hrilh ang ka ti zet kha nia. Mahse sawi nan hun remchang lo ka ti leh ta zawk a. Naktukah ka hrilh tawh mai ang ka ti ta zawk. Peng kan thlen chuan I haw ngam ang maw? a tih chuan Ngah nge maw ka haw ngam loh bik ang le? Naupang pawh ka nih tawh bik loh hi. Ka lo kal ngam chuan ka haw ngam tur alawm ka ti vat. Sawi duah zel suh, i dawih theih theih nen. Chuvang mai mai maw le. Mahse i haw ngam chuan a that chu ka thlah lo mai ang che. Ka zawi ka chau a tih chuan A tha lawm hahdam rawh. Naktukah kan inhmu leh dawn nia tih leh mang thain kei pawh chu ka kal zawm leh a. Mahni te chuan kawngpui reh tak reh tihah mihring zawk mahse motor tlan chu a khat tawk hian a awm reng tho a. Ka chau nen inthlen vat vat a mut chu ka chak ber tunah chuan. Tun hi ka vawi hnih tihna ve ni tawh a, a lehpekah chuan ka thiam ve tawh viau ang ka ring. College kal zawm kher lo hian hna dang te hi zawng zawk ila. Ka nu leh pa ten upa ve tawh bawk nen. Thingpui dawr hi chu a hahthlak ve bawk nen an tlin rei kher pawn ka ring lo. Ka nau awmpuia lo ni ve zel nen. Ka zirna nen chuan a hau tak lutuk a ni. Chuvanga thawk pawh chu ka nia, tlem a zawng tak pawh ka lo chhawk ve thei a. Ka phone ri ka hriat chuan meng mang lo chuan ka phone ka dahna lai chu ka dap rak rak a. Hello ka tih rual deuh thawhin mut duh lutuk mai ka nau aw ka hriat chuan enge tunang zing karah te min lo call? Ka mut a la chhuak teh mai a nia, vin deuh hian ka lo ti let thung a. Min ngaih lutuk ka hlau a, ka lo call che nih hi, a ti chu ka ner nasa mai. I zak thei lo. Min ngaih vang bak va ni suh, ka tih chuan. I van hre thei mai mai tak. Mahse ka ngai em em lo che. I awm lo chu maw a nuam lutuk, a rawn ti ve nghal zat bawk. Aw, i tawng thei a nih chu. Zing zingah te nga tinge min lo call reng reng a? Pangngai deuh chuan ka ti leh ta zawk a. Umm, aa, i bialpa aw a hlui zawk khan bialnu nei a. Chuan maw mak deuh chu maw? a ti leh a, a ngawih leh tak daih avang chuan. Lalawmpui, khatia ngawi vung vung lo khan sawi zawm ta che, vin deuh chuan ka lo ti leh a. Thin che lutuk ka sawi dawn reng alawm, a tih chuan, Sawi vat ta reng che, ka vin tawh lutuk. Chuan a bialnu chu lo rai a, an innei dawn te tiin ka hria. Khatiang mipa kha chu mipa mah ni ila ka ten zawng tak, a tih zawm leh zat. Chuan enge kei chu min lo hrilh? Ka tan engmah ni tawh hleinem, ka ti leh a. Min chhawng lo ka tih chuan dawt ka sawi a ni dawn a. Mahse chutih rualin ka na miah lo. Bialnu kha chu a nei tih kha ka hria ni mai a. A rai chuan min chhawng ve det chu ni. I la awm em? Ka nau aw ka hriat chuan a aw awm ka ti bah deuh nak a. I lo tap ange aw. Ani vang mai mai a lo cha te kha ka duh miah lo va nia a ti ve luam a. Chuan ka nui kar kar a. Nge ka chah ve ngawt anga ka ti leh. Umm a chhan maw i ex te ni ve sia. Bakah in lo inzui ve nasa hman tawh bawk nen. Midang ka changa i hriat ai chuan hreh deuh mai ila ka hrilh lawk che nih chu. Nakinah an la rawn sawi leh sup sup mai ang. Chuta i lo dawn dawnsawn thiam nan ka ti nih chu a tih chuan. I fel lutuk e ka nau duh tak. Nang hi i lo tha ber mai. Ka nun hlui a nia, a ni vang a nat maw? Ṭah pawh hi ka tum lo bawk. Chu ai chuan ka nu leh pa kha lo duat la, lo enkawl ṭha viau ang che, ka ti leh ta daih a. Lo ngaihtuah suh mipa ka nih hi, uang deuh a tih chuan. In la puitling viau suh, ka ti deuh hlak a, a nui kur kur zui. Morning! Ka room atanga ka chhuak chu Sanga'n min lo nuih vur vur a nih chu. Enge he pa hian zing zingah lo tih? Enge zing zingah i rawn tih a? Ka ti vat a. Ahh. Chaw lo ei rawh. Ni lo, ka lo ei zawk dawn, nui vur vur chunga tih chuan. Ringawt a che, ka ti deuh hlak. I nutein a phal a, chu lo ah pawh ka hrilh ve mai mai ang che. Kar tin hian chaw ka ei ve thin alawm. Kar tin vawi hnih emaw vawi thum hi chu min hmu ziah, min hmuh ziah ngai dawn nih chu, a tih chuan. Kal mai teh, tih leh keimah zawk chu kalsawn ka rual a. Te, ngatinge Sanga khan chaw lo ei ringawt dawn a? tia ka va zawh ruk sa sa chuan. Aw ni dawn tak e, ka lo hrilh theihnghilh daih che lawm. A lo ei thin alawm. Kan in hi chu in pakhat ang hi ni ve a, a tih chuan ka lo ner zui nang nang a. Hlat tlum hlat tum lai lai a tite chuan a chi dawn ami ka van ngei tak. Ka hmai pawh ka la phih lo zui. Hnaih vak lo tur khan min ti bawk si. A fel vak lo hi ti maw ka tia ka tih chuan. Nia, ani hi chu a sual hran lo ka tih kha. Zanah hian an chhuak a ni mai a. A thiante ho lakah hian fimkhur a ngai mah zawk. Ani hi chu i duh chuan i thian ei siam thei alawm. Kawm pawh ni la ani hi chu fel bawk a, nang pawn i nel vat mai ang. A tih zawm bawrh bawrh a. I zirlaiah pawh pui thei bawk ang che nga a thiam thei lutuk. A fingin mi a zah thiam bawk a, kan fapa hi ni ringawt alawm, a tih chuan. A nghal bawk si, mi tih phut a hriat ropui si. Ka ngei a nia, ka lo ti ve nang nang thung. A theih phei chuan nihpui daih rawh, nui ruh ruh a tih chuan. Nute, ka ti vak a. Aw enge? A pa in a hmel tha a, a chhiat loh em saw? Makpa tan chuan a ni ang saw lawm kan duh, nui chunga tih chuan. Nangmah nei daih mai rawh. An cham then mawlh mawlh pah hian ka lo ti ve leh a. Chu lo ah ani te chu ka mipa duh zawng pawh ni lo hrim hrim. Thian chauh alawm kan nih. Chutiang kan inkarah a awm lo ang ka ti leh siam siam a. A chhe lo tih chu ka hria, mahse kha a thianpa Zorinpuia an tih pa kha a mit meng mawi zet kha. Awi ni lo kei hi. Bialnu nei lai a nih kha ka inti mawlh mawlh. Tu mawi duh teuh loh chu. Ka hnung lam atanga rawn tih chuan ka hawi let ngam lo. Nutei chu ka melh vak a, min lo la nuih ang suk suk zui. Tumah engmah hriat ve zel lo tum suh. Ka ti zawi sup a, ka hawi let ngam lo hi ni tawp, ka zak lutuk tlat. Chaw te ka nei zawh chuan, Va insiam rawh ka lo nghak ang che, kan kal rual tawh dawn nia vawiin atang chuan, a ti a. A that chu, chutei ruala a kal theih dawn chuan Nutei'n a rawn ti lang lang a. Va insiam vat rawh mate, in tlai ang, i rei thei si. Nutei'n a tih leh takah chuan ka room lam chu ka pan ve hna hna a. Bem thluk tum rawh, ka beng bulah rawn ti sup chuan. Te, ka ti vak a. Thian bak kan inkarah awm a awm lo hrim hrim. Bakah keini ang te chu min duh teuh lo mai, ka tih chuan. I hmeltha a, i fel bawk a, i chhe lo bawk. Inchhuang viau rawh. Indah hniam ngai suh. Mahse, chapo kher lovin. Mahse, tlem chuan nu ve deuh tawh rawh. I pa thin lutuk. Tuman an ngaizawng duh miah lovang che. Thawmhnaw pawh pa deuh deuh te hi ha tawh lo bawk la. Nakinah hman remchan hunah i thawmhnaw tur kan lei dawn nia a ti deuh duah a. Zorinpuia POV. Saw le kan sanga pawh rawn thleng ve mai alawm. Kima hawina lam chu kan en deuh thup a. Tunge rawn phurh nu saw Kima bawkin a tih leh chuan kan awmna in ang reng kan hmuh chin pawh chu ti tho hriat a ve thung. An lo phei chu kan lo en reng a, a lo kalpui nu chu kan lut thar nu lek maw? Ka ner sawk a. Kan bula rawn thlen chuan In va hma hlawm ve a rawn ti nghal vat a. Hei hi ka thiannu thar a nih hi tih pah chuan a bula ding ngawi reng chu kawk zauh a. A hming te Laremkimi amah zawk chuan a lo ti vat a. Chuan zan ina ka kawppui tur a ni bawk. Sangan a tih zawm vat a. A teuh lo mai, ka lo kal ve dawn reng reng lo. I duh chuan nangmain kal mai rawh, ti hmakin a kawlsawn nul nul chu kan en zui vung vung ringawt. Thin che reuh ve, keimah bawkin a ti leh a. Khai leh eng ang hmeichhia nge? Dangdai ve khawp mai. I beih fe ngai dawn a nih kha, Hruaian a tih chuan. Khati zawngin ka en lo hrim hrim. Ani nen chuan thian bak a awm lo, inhriat vek kha, tiin a nui suk a. A rawn haw ve tep ang. Ani hi chuan hmeichhia pakhat nghah lai mek a nei tak e. Amah lo hi chu hmeichhia hi eng atan vak pawh hian a ti lo. Mahse kha nu te reuh kha chu a hnaih ber a ni a. A ho mai mai khatiang thingtlang nula ve mai mai thin lutuk. Ruatpuina tih chuan a thiante ho pawh chuan an lo sawi ve sup sup a. Khawi atanga lo kal pawh ni se mihring ve tho a nih chu. Buaina te kha in lo siam sak ange, ka lawm dawn miah lo ania. Ka thiannu ka tih kha. A tana harsatna emaw hrehawm ti tur khawpa in lo siam loh hram ka beisei. Sangan a tih leh tak hmukah chuan an ngawi ve ta hram. Ka lang u class rana hun mai dawn. Kiman a rawn tih takah chuan kan inzui leh dam dam a. Ka bana kaia kal chu ka en a ka nui suk thin. A chhe lovin a hmel tha bawk a, ka bialnu a ni ta mai hi awih awih harsa ka la ti. Kha nu inthuam dan kha chu hmeichhia mah ni se a pa ka ti dawn nge? Hmeichhe thawmhnaw ang te hi a inbel ngai lo hrim hrim. Ka hmuh ve piang hian ka mitah tak min lo en ve kar thin lehnghal. An chhungkua hi an hausa ve lo. Mahse chu chu ka ngai pawimawh hran lo. A duh leh mamawh chu kei hian pek a tihsak zel hi ka chak a, nuam pawh ka ti. A nu nen chauh a khawsa an ni tawh a, tuman an tih buai emaw an hmuhsit ka duh ngai hauh lo. Chutiang anga an awm a ka hria nih chuan kei hian ka ngawih bopui mai mai dawn lo. Mi hausa chauh luhna a nia, ngati nge luh ve thei in lo ti mai thei. Ka bialnu a nia a thiam thei em em bawk a. Ka hmuh hmasak ber ni chang khan a nui ri leh a nui mawi tak khan min hip em em a. Belh chian a hriat chian leh zel kha ka chak a ni ber mai. Tichuan, ka nu puihna hmangin tihian a lut ve thei a. Ka hmu tam a, ka duhna zual ni maiin ka hria. A nui ri ka hriat te hian nuam ka ti thin a, midangin an tih buai a, tawngkam mawi lo tak an tih pawn a hriat lovin ka ching fel mai thin. Tichuan engtin tin emaw kan inkawm chho va, tun hi kan lo thleng ta a ni. Ka bana min lo sawi dat dat tun awm chuan ka ngaihtuahna ta chu ka harh zawk mai. Tum deuh bara min lo en tu chu ka nuih suk. Eng ei ngaihtuah vak a, ka thusawi pawi hriat miah loh a ti bai bai a. Ah baby, nangmah bak ngaihtuah ka nei lo ka tih chuan i bulah ka awm reng hi a ti vat a. Umm, awm pawh ni mah la, zan in chu aw. Kan rei lovang, i nu pawh ka dil vek tawh a, lo insiam hma la ti supin a chalah ka fawh sak zeuh va. A hmuiah fawp chak viau mai ila a duh leh dawn lo tih ka hria, ka ti lui duh bik lo. Lawmsanga POV. Bro, ani kha nang hian i duh deuh chu ni lo maw? Zorina'n min zawh chuan, Tu chu maw? ka ti vat. Hre lo der lo mai teh. Kha nu teh reuh te kha a tih chuan ka nui chhuak hak hak a. Ti awm ang lo thin e mai. Mi nghah lai ka nei tih chu i hriat kha. Ani lo chu tumah lak luh tumna ka nei ngai lo, ka ti sup. Ka hrethiam alawm. Mahse ani chu theihnghilh tawh mai rawh. I natna tur bak ka ni lovang. Ka unaupa hi a rilruna lai hmuh ka duh miah lo, a tih leh takah chuan. Lunghai suh mipa ka nia lawm, ka nui leh suk a. Remkimi nen hian tinge mawni inngaizawng turah min ngaih tlat ni. Ka vawikhat hmuhna atang khan mak tak maiin ka ngaina nghal em em kha nia. A hmeltha in a lawmawm em em mai bawk a. A nui mawi bawk a, amah te hi chu a dangdai ve hrim hrim. Chuvang a ngaina chu ka nih ka ring. Ngaihzawng maw bro, lungngai suh. Ani pawn thian ang bakin min en bik lo va nia. Kha vawiin pawn in hmuh kha. A thin che reuh lutuk a maw? Khawiah mah engti kawng zawng pawn kan inngaizawng ngai lo vang. Nui chunga ka tih chuan a hmel chu a hahdam hmel sawt hian ka hria a, a chhan erawh ka hre lo thung. Lawmsang ka lawm lo. In atanga kan chhuah atangin min la an khum char char a. Ka ning min haw harpui vaih teh aw. Chu pawh ni lo, zu te kha in ve reng reng sung che. Thu pe aw deuh taka tih chuan ka nui suk suk. Engvang chuan maw? Aw hre ve mai ta che, hmeichhia ka nih hi. Min hruaitu ber i ruih ten kan haw thei nang. A tum deuh bur tawh a, a dangdai ve ngawt mai. Chuan ka hlatai awm vaih chuan tiin a ngawi zui daih a. Sawi zawm la ka ti ve sup. Ka hawsan dawn che chuan ka be tawh ngai miah lo bawk ang che. Thinrim deuh chuan a ti tan tan a. A duh lo chung a nutei kha ka dil a, kan inzui chhuak ta kha nia. Hei min la an khum char char. A kawr fual hak chu inhmeh reuh em em mai bawk a. Ti ang hian ka la hmu ngai lo. Mahse a pian a nalhin a inhmeh tak zet. Hmeichhe dang angin a no ve luah hluak lo va, amah hi a pa deuh hrawk ka ti mai, ka sawi thiam lo. Ka hman lo, hnathawh ka ngai, a ti deuh tlat bawk a. Eng nge maw zan zanah hian thawh tur pawh chu awm ni? A tha lawm nang pawh ka bula awm tlat ang che. A zahthlak lo va nia. Ka bula awm tlat la tuman an ti buai ngam lo vang che, ka ti ve sup a. A hmui tlem a sen deuh chu pet zeuh a, a sexy reuh phian lehnghal. Ni lo, kei hi ka thian a nih hi. Ka lu ka thing deuh nawk. Ka hlau lo, min tibuai a nih chuan ka ngawi mai mai dawn lo. Ka tibuai hmasa dawn pawh ni lo a, a tih leh chuan ka nui tawp tawh. He nu tak hi chu a dangdai ve thlawt alawm. Mipa mit lak tum hian a awm ngai lo bawk a, a awm ang ang. Ni lo, amah tawp hi a nihna ang ang hian a lang chhuak ka ti mai. Wow, helai mi chu tiri ka hriat chuan ka hawi chhuak a. Hmeichhe pathumin lo ding thup chu niin. Engtin nge helai hmunah te hian nang ang thingtlang mi ṭhing zet hi lo kal ngam zawk? An zinga pakhat chuan a rawn tih zawm leh zat a. A pawi khawp mai. Hruai leh sawm ka nih avanga awm chu ka ni ve bawk sia ka ti let ve ngat. Ṭhing lutuk a tih zawm leh zat. Chutah Lawmsanga te ila hnaih ngam zui a. Nang hian i lo zar buai hneh viau a ni ngei ang maw? Tham lo tih hria zet chuan a tih zawm leh zat bawk a. Ka thaw chhuak halh mai. Khawiah nge maw chu pa pawh chu kalsawn daih ni? Ka duh lo chung min hruai lui a, tunah leh min ngaihsak leh tawp si lo. Mood off sa tawh bawk nen chuan tunah heng ho pawh hian eng thil chu ngen duh ni? Ka zar buai lai pawh chu ka va hre lo ve. Chuan maw in lo hriat ve duh mai mai chuan thian kan ni. A bak kan inkarah engmah awm lo bawk. Chuan engvanga min tihbuai hi tum ve chhen nge maw in nih le? ka ti ta thlawt a. Sawmloh mikhual hi ka birthday party a tel turin ka duh hleinem. An zinga mi chuan rawn ti leh in birthday girl chu nih ngei dawn hi a inthuam dan zawng zawng nen hi chuan pawi ve. Ka thu a lo kal pawh ka ni bik si lova ka ti leh kher. Dawt pawh ni chuang hleinem le. Ka thu ni se helai hmuna lo kal hi ka chak vak bik hleinem. Mi chapo awmkhawmna hmunah hian ka tel duh bik lo. Chhing lutuk. Ti leh sup. Intur chu laiin ka in daih a, ngaihsak vak ka tum hran lo. An pawi ka sawi pawh ni lo. Music chun play a a hot khawp mai, mi an tam bawk a. Intur pawh chi hrang hrang a tam bawk a, lam pawn tam. A then lo in an lo infawp ngawng ngawng bawk a. Ka zun a chhuah em avang chuan zun tum chuan ka ding chhuak a, mi an tam bawk nen a chep bawk si. Mi rawn nek leh nawk nawk thin nen ka pai leh khut khut thin. Ka pen leh tur chiah chu tuemaw hian mi rawn su deuh chawrh a. Amah zawk zawk chu la au tuar zui mai mai chuan le. Mi rawn su tu zawk kha nia kha ti fak a han au. Ka kawr lah chu khawi emaw nia a lo inbat tang zui a. Ka pawh sawk chuan a rawn thler a, mahse thler thui vak lo. Ka kawr ngawt chu ka buaipui mawlh mawlh a. Ka mal lah chu lang tui phian zui. Chutia ka lo buai mawlh mawlh lai chuan tuemaw hian min kuai her sawkin ka hmai chu thip nghal zawk. Ka dawm vat. Nichina mite bawk chu fimkhur ti che mawl lutuk. Thingtlang mi tih takah nangmah vangin ka kawr a huh vek tih i hria em? A to asin. I neih ve phak ngai loh tur a ni sin. Thinrim zet chuan a ti a. A thinrim hmel em em leh nghal. Ka nui hak. Ka rawn su hauh lo che, min rawn su tu zawk i nia. Chuan maw? Thingtlang mi ka ni ka inhria. Nangni lo sawi ve sek khan tangkaina a nei lo bawk. In pawi ka sawi pawh ni lo a, engvanga min tihbuai sek tum nge maw in nih hrep le? Ka thinrim ve deuh chuan ka awki pawh chu a vin tha ta viau. Vawi khat mah ka nu leh pa te pawn kut min la thlak ngai lo. Chuan nangni hian in thiam lohna zawkah kut min thlak a maw? tih leh min beng tu nu chu ka beng let ve nghal zat a. A thiante lah chuan lo la rak tuar tuar zui. No dei duai hlawm lutuk mai. Thinrim zet chuan min lo en ran a, zam map loin ka en ve ngar bawk. Nang, tia min rawn ben a tum chuan mipa aw vin zet hian, Eng thil nge thleng a? a rawn ti rawm hmuk a, chu nu chuan a kut chu la thla leh riai riaiin, Babe, he nu hian ka kawrah a intur ken hian min theh, a ti ringawt a. Ka ei lo lutuk. Sawi tur pawh ka hre lo. Chu nu lem chan thiam lutuk chu ka en tawp. Ka thiante ho nen biak tlang nelh kan tum ve a, mahse duh lo nge pawh ka hre lo. Ngeiawm deuh deuhin min tawng khum a, a tih chuan ka nui chhuak khak mai. Dawt sawi kual vel lo khan in thiam loh zawk in thiam loh zawk a nih zia te ka sawi ta che. Nichin atang tawh a min tih buai dan ngawt in zawn dan te Chuan maw he nu? Aw, i bialnu nge maw ni hi? In turin ka theh lo va, min su a chuan a intih buak a nih kha. A mit taka en kar chung chuan ka ti ve hmak. Chuan ka thiam lohna pawh ni lo ah kut min thlak bawk a, ka beng ve nih kha, ka ti hmak. Chu pa lah chuan huatna mitmeng bakin min en lo va. A mitmeng te chu sen rum a, a hlauhawm mah mah a ni. Nang hian ka bialnu chu he i kut bawlhhlawh zet hian i lo beng ngam a maw? a ti chhuak thawr a, ka phu deuh zawk mai. Min ti buai hmasa a, ka thiam loh pawh awm lo bawk, ka ti ve hmak. Kan thianpain a rawn hruai vang che leh a thian i nih tak avang mai khan kan zinga mi ang tura inngai ve sung che. I nihna hre reng ang che, a ti leh hmuk a. A mitmeng sawmawi ka ti thin a, mahse tunah chuan ka ngaina miah lo. Thingtlang mi ka nihna hi nangni lo sawi ve chhen pawh kha ngai lo. Chuan nangni ho zinga mi anga inngai angin maw? Awm ve pawh hi ka duh ngai lo bawk. Mi chapo awm khawm. Ka biang chu thip leh suk a, ka mittui chu tling pam tawh. Ka chah mai loh nan ka insum hram a ni. Rilruna zet chuan chu pa chu ka en ring a, ka theihnghilh mai mai tawh lovang. Mipa, kut min thlak hmasa ber tu hi. Mipa tha chak lutukin kut min thlak a nia. Ka biang dawm reng chung chuan an bula sang lo ding chu enin i lawm tawh em? Tunah chuan sawi pawh sawi zawm thei lovin ka chap dawnin ka hria. Tun atang chuan nang leh kei hi thian kan ni leh tawh ngai lovang, insum tak chuan ka ti a. Min lo khawih a tum chuan, Lo kal suh, ka thil sawi ho pawh i hre ve vek. Mahse enge ka chungah thleng hi? Tiang hi ka phu bik lo. Tiang anga duh duh a min tih kual a. In hmusit tur hian in pawi ka sawi ka hre lo bawk. Ah ni tak. Nang nena kan inkawm hi a ni tiraw? Heng hmeichhe ho hian an huat chu. Chuvang chuan zan in hian engkim tawp rawh se ka ti leh sup. Inkawm lo ila, inhnaih lo ila, buaina a awm lo va ni mai. Tun bak chu min biak pawh tum leh tawh ngai suh. Nangni nen chuan kan inang lo lutuk. Inkawm tur kan ni ve lo. Chuvang chuan min lo be tawh ngai sung che. Hmelhriat loh ang kan ni tawh. Khalai hmunah khan lo kal miah lo tur kha ka ni sin. Ngati nge an ni ho hmuhsit mai mai turin ka nu leh pa ten harsa takin min enkawl hleinem. Tun atang chuan tumah thian emaw pawh ka kawm tawh lovang a, ngawi rengin ka tuar mai mai tawh dawn lo. Zorinpuia POV. Hmeichhe zak thei lo lutuk. Cindy in a rawn tih chuan, Ngawi hmak rawh, Sanga ni. Engvanga khatia ti ngei nih? Thinrim zeta tih chuan, Engtin nge kan tih? Engtin mah kan ti lo hrim hrim. Cindy bawkin a tih chuan a nui hak hak a. Nangmahni khan in tibuai hmasa. Ni lo ula ani khan a tibuai hauh lovang che u. Chuan bro ka lawm lo khawp mai. Kei chu min enin a ti ram leh hmak a, ka lo en ngur thung. I bialnu i hauh zia leh a thlavang i hauh thin zia kan hria. Mahse kut kha thlak kher loh tur a ni sin, a tih leh chhuah rual nghal zat a. A dik chiah. Chuan Cindy, Ruati, Remi, nangni pawh fimkhur tawng che u. Mihring vek kan nih hi. Tumah inhmusit thei kan ni lo. Chuan thian pasanga sawi kha a dik. Kut thlak loh tur kha i ni, Kimana tih chuan ka thaw chhuak hawk. Kut ka thlak avang khan ka inthiam lo tak zet a, rilruna tih hriat zeta min enna mitmeng kha. Mahse thleng tur chu thleng vek tawh. Hrep tak chuan enge kut ka thlak pawh chu in sawi sek a, thiam lohna ka neih ka hre hauh lo. Thinrim deuh chuan ka ti a. Sanga thiannu nia a ngainat zia pawi hriat kha. A mit hmuh lai ngeiin kut i thlak a nia. Teh hrep chuan kha nu vang mai mai khan lo ngai rawh ka la ti hrehawm dawn khawp che ka ti chhuak hmuk a. Babe, a tlai tawh sia kan haw tawh mai dawn a mi? Nuam pawh ka ti tawh lo a tih chuan a tha lawm ti supin a biang sen deuh chu ka chawl sak zeuh a. A senna lai chu ka rum chhuak nghut. Lo inring ang che, ka rilru chuan ka ti a. Kawr engtin nge niang? A fai leh thei angem le? Ka ui e a to bawk si. Ka ngei tak tak ka ni, a tih chuan. Kha chu ho lutuk, a dang tam tak a awm. Nangmai that chuan a dik vek a ni mai, ka ti sup a. Laren Kimi POV. Miss call pasarih lai a lo awm a, Sanga hnen atang vekin a ni. Call let ka tum lo va, biak ka hnaih pawh ka tum tawh lo. A lak atanga ka inlak hran theihna hun tha ah ka ngai mai. Ka hnaih a, ka biak tam chuan kei hian ka duh lutuk hman ka hlau a ni. Nizan khan nutei te ka lo mu hman lo ni se chuan zawhna tam tak min zawt ngei awm sia. Ka chap nasa nih kha. Ka mitah hian a hriat lutuk loh hram ka beisei. Mali pawh engkim ka hrilh vek kha nia, min thinrim pui viau bawk a nih kha. Hlat theihna hun tha a nih lai hian ani pawn i theih chuan hlat mai rawh min ti reng a nih kha. Ni e ngaihzawng neia buai ve hman hi ka ni ve lo. Chhungkaw chawm tur leh enkawl tur ka nei a, Ka zirlai hi tha taka zir chhuah vat vat kha ka duh bawk. Hna tha tak nei a, nuamsa taka ka chhungte awm tir hi ka duh ber chu a ni mai. Chu ei lai chuan nizan lam chungchang te chu min zawt luam a, a nawm thu te chu ka sawi ve luam. Ka haw harh loh thu chu ka sawi nghal vat bawk a. Zingah Sanga khan min lo nghak rawh se ti che a, a tih chuan. A, nute ka hmanhmawh deuh a, bakah keimah pawn ka kal thei tho alawm. A ruala kal kherh pawh kha ngai chuang lo va nia, nui chung hian ka ti a. Mahse, kan mi lui hram hram zawk a ni. Ngati nge tih thut chuan engmah ni lo, amah pawh hman reng hman reng bik nang. Ka kal dawn a nia tih leh Sanga lo kal hma chuan ka chhuak ta daih a. Chhunzawm zel tur.